I kopui I bial pa emo. I bial nu kha ni chunga thil thalo tak tiin. Inun ti shom khopin khosa ta se engtin ngei tiang. Kumsom ni pani upa nursing zirlai. Hailey Anderson chu Orlando Terceronen chuan anin ngai zonga. Hailey chuan Orlando an adu dan chu makati zok hialane. Ma se hun kal zela anin kara boina boruak thalo om chawin. Rap hlak takin anin kar chu atop ta zokane. Ama sabera chuan tunge Orlando chu engwain nge rama chua sana engtin nge he case boy takhi detective ten an chinfel kan ngai hlau donane. Hailey Anderson hi prescribed tia kawani boka. Engkim intran na chu New York State marthlang lama kholian lote Binghamton ani a. Helai muna in le lo architecture kot novel hian mitala in rampon lammi te po a hi hle a mun nuam takane. Sa huan mun zau takle len kho than na tur mun nuam tak takatama chu wang chuan Binghamton khopui hi a mun nom ema wangin Pala City ti te pon an sei thina aram chunga hian mi singa vel chawan khosa a America thingtlang khote nga chuan mi te tlo tamle mun moi ber polane he kho hian sang khazariat chhaudei to khan bongra siam chuale pek chuana konga masonara billion taka lo chuang kai dei to a cigarette le phei khokan siam chuata chuan helai mun hi ramdang te hriata pho chhuwa kane tunlai masona thang zela Binghamton chu healthcare le zirnala main sor bingin thingtlang ko ni sia chuan masona kal chak hle a tuntin hmuna chuan Binghamton University a hian zirlai sing khat chang riat chuan om me kane arami pui tamlam ngei tuin zirnan ngai sang ti chu a chiang renga New York mar chaklama University om to chuan zirna thabertin anin chhal hialane anin soyang chia chuan Binghamton University a an zirna kalpui dan hi a thale a zirlai te chu thuoina le mo phurn hlen chhuwa dan te zirtirin he khovel ramhun zau zok huap zo zirna an pethina ne chutiang bokin an zirlai thiam theile fing tak tak te chuan institution chu an ti hming thatel boka mitin rin dan chuan degree nei nan chuan Binghamton University chu zirna hmun thlan om tak ani mel hle ma se sang ni sompariat March ni ko lo in her chhuwa chuan chu zirna run ming thale mitin meina an fa te kalna hmuna tan an thlan Binghamton University a chuan alo hria piangina makanti thilra phlak vor top chu a thleng tatlat mai atira kan soi kumsom ni pahni upa Hailey Anderson chumi kum chuan a nursing exam a pe a fail wangin a thian te ne na an omna zirlai riana hmuna chuan a kir le a mang thawin a roommate dang te po chu an lo fail ve nual hloma chu wang chuan malbi ke in hriatna reu chu a nei hran lo Hailey Anderson hi hun vong dik mi thian te ngai na takani a mel hriat lo po rang taka thiana siam hal zong zong thei mi ania chutiang khoporwal pol thiam chu ane Mars ni riat zing ani chuan Hailey chu a fail ti hria in a thian ta chuan a chan le tur thahnem tak an fuina thu te chu message chuan an thona ma se tlai ani thlengpon Hailey thomri wa hriat tur alo om chuang lawa an phone call zong zong po chuan chan le na pakhat ma hmulawane hostela thian om pui te chu an ngei chu thato lo hle a chumi zan chuan poetry class akal lo bokane ma se Hailey hi mi mola ni lawa iPhone a chuan khoi hmuna pom se a thian tele a chung ten an zon mu zung zung theinan Find My Friend the application a installa chu app mang chuan a thian tha amirin ngam tak tak ta chawin omna an chui chuak thei don ani Hailey omna hmun a thian ten Find My Friend manga an mu chuan hmun chu a bial pahlui apartment ani a bial pahlui chu hun ma salama an hrenu Hailey chunga
a che du dan mak tak tak le a thik tu chia zia te chu an hra chuaka chu wang chuan an ngei chu thalo tak zet ani Hailey thian te chuan ruah man na siamin police te hriat tir hmasa kher lovin a bial pahlui apartment lam chu an pan ta a eng thil chiang nge thleng va fin fia chu an tuma apartment an va thlen chuan in chu a chhung lama lo in kal tlata tukver dar halang chana in chhung lam chu an han bia light a in off veka wang chuan eng thil vak ma chu a chhunga thil thleng an hmu thei lo wani Hailey bial pahlui Orlando Card chu apartment kota chuna ding ti an hria a chu wang chuan a thian te chuan in chhunga chuan Hailey nen chuan an om chuan ringa tukver kar chhia chu an tum ta ani ma sei in chhungan han lu nak chuan an dam chhunga an mi thla cham reng to tur thil rap thlak el tiang chu an hmu chuak tatlat mai an thian tha tak Hailey Anderson nge mai chu nunna nei to lo ti hriat tak chuan a bial pahlui mut pin dana chuan a lo bok zoi reng mai arangin a thian te then khat chuan 911 an beta hal watane heta tang hian thil hlen dan a mak chho tel tel dona engpo chuni se tunge Hailey Anderson khoilam chuak nge kan chui masale photang Hailey Anderson hi kumsang khazako somko panga me ni ko khan alo pianga an u naw hi pani chawni in anau pangzo ka ni a aluna Binghamton University chimchak lama tanga Melzan hi chuanga om Westbury piang le khosa ani a apa Gardon anu le a u naw nu upazok Melin tenen an khosa ane Hailey hi fiam thungoi na takle mani to ka hlim ve thei takani a music angai nain eng music genre po azom ve thei zelane thiante angai nain akalna hmuna pianga thian thar siam zel thayang chi kha ni a thian siam te pon an ngai nain aril ruwa thil vai nei se zeb nei lawa soi chuak phong phong thina ni a aril ru po zau hle ni in a thian te chuan an soi kumsang ni som pathum khan Hailey Anderson chuan anu le pa in chua sanin azirna chhunzom turin Binghamton University lar taka chuan aluta chulai hmuna chuan nursing degree nei tumin kumnga chhungte meu chu huna mangrala atumaru in anuna thil thazok ani a hlotlin na sang le thazok anai bai sei ni in a thian te chuan an soi ne azirna pia lama sum hai lu dan kong sang dapin chhungte ti boilo zonga khosak du mi ni a nursing azir chung zong pon Binghamton Jasmine on campus coffee shop a chuan a thok pa a graduate nuwa Northwell Health Hospital a chuan na mu ngala chulai hmuna chuan emergency a duty nein a buai thei hle ane Hailey hi heti lai hian ala no pan ngei tu in a in ring tokin a puitling hle ti a hriat ane a college kal line college mi pathan khate kara chuan a tal tam hle a chuti mi pazinga khosa tam na chu azirna hmuna zirlai dang pakhat Orlando te seronen chuan anin mel du ve ta hle ane ani hi rampahnia khwale tuini na nei ni a Nicaragua piang ni in anun chan ve chu Miami ya manga rampahni chu karton zak mai thina ne a thian te soidan chuan Orlando te sero hi Hailey ang thau khan mi hlim thei tak le an thian zaho zinga fiam thu du berani a an soidan chuan thian te ngai venin mi tu po mai chu aza thiam em vekani ama ero chu Hailey nun chu Orlando ne na in kung kai na an nei tang chin a buai chhona sa hle a ram huai na lu chil mi hring ne na in zom na lo nei wangin achunga thil rap thlak tak a thlen pha ta hial zawk ani chutia bialpa ina har satna siam saklaya University a thian de tuma a boiruk na hril hrelo chu thil poi takania a thil ti sual lian takani bokane he thila hian a bialpa hlui Kevin po minga lang tel ve a bialpa hlui Kevin kal tlang hian a bialpa Orlando nen hian adin hra chawa chuti adin zui lai chuan
Orlando chu Hailey chunga chuan a kho thin hle a kalna a thil ti engkim a record tir deuh thlap thin ani a bial lu din hmun le a chet vel na reng chu hriata dur thina makle deuh mai chu hlim takan pahnian nui dun lai te hian chan le wang soi turomi alovin Orlando chu Hailey chunga chuan a thinrim le thut mai thina mi padang emo AX nena an chuak le an kalduna hmu changpon nasa em hian a thinrim mai thina ne a chang chuan a bial nu Hailey chenna ina te chuan a som ni mi alovin avain lan thina anin lei chin na chu Hailey tan chuan thil khamom le hreom atling chho tan ta a changin Hailey chenna in kota te chuan a thu a mai zuwa alan dan chuan a bial nu chu midangin an lo mel strawberry lo nan a veng ani deuh ber hetiang hian thlakhat chuang chu Orlando hi maksak taken a khosa ane sangni som pasari December thlaloin her chhuah chuan jingkar hma taka Hailey chu a thawa a in kota huna kar ke tayar chu chemte a zaiti hriat tak hian a lo thler duai maya chu thil chu makati hle ane a thar thlak nan po dollar zaruk do na nga ya chu tianga tam poisangai tu chu college student tan chuan lu haina thamat lengane Hailey chuan chu thil chu ti pal ni lovin tumwang renga thil ti ani chu a ring bura chu tiang thil ti du tura amirin hlel om chhun chu a bial pa Orlando chau chu ane he arin hlel na hian a in ring tok hle a chan chu mi ma zan chuan a bial pahlui kheven nen zan hunan mang do na chu thil chu a bial pa Orlando chuan chiang taken a hria ami zia zong nen a thik thu chiat na wangin a kar ke chu ti chiat chak du don ti chu Hailey chuan a hra chiang ane ma se makdeu mai chu Hailey chuan Orlando chu a kar ke ti chetu awa pu lai chuan Orlando po chuan a kar ke po chu tu emo in a lo ti chiat ve reng thu chu a lo hrila Orlando hna chuan tual chung police station a report a du thu soin Orlando chuan police te hriat tir chu ngai dan thaber nirin lo thu chu a soi ane chu tiang thil chu a thleng le ni chuan ama ngin police nena report tur thu chu Hailey chu hrila ma se Hailey chuan chuta chuan ngai dan nei ruin a bial pa Orlando chu tiang thil te vel tu chu ani chu a ring ta thawa a thil ti awanga police station a report ngam lo te po chu ani a ring ane ma se Hailey chuan police nena report ani chuan a bial pa Orlando chu university tanga an hno chhuah mai hlo wangin a report le ta lo zoka chuta tang chuan anin kar chu chhawin anin thren pha ta hial reng ane chuti anin hren fel hnu po chuan Orlando chuan alazar boy tarenga in leichin nan nei to lo chung po chuan ala in ti nei tu in a thik thu chu ala pe chle a chutia kalna hmuna pianga ala zui dat ringa wang chuan Hailey tan chuan a hreomin a hneom takza don ti chu a hriat ane a hun lai hian he a har satna le a thil ton hi university thunei tu te lam han hriat tir se chuan tun ang hian a chanchin hi a lung chhia thlak zongin a top lo mai thei ane thil hlen dan han ngei tu chuan Hailey chu miril ru tha top khoka ni ti chu a hriata a bial pa nun ti chiat theina tur ang chu a ti du mi alawane Orlando ina Hailey a chil burna hian Hailey nun chu ti hromin atan top na a thlen ta hial ni mel hle Hailey hian university tanga a chhuwa theinan hian thlakhat chau huna nei to a chu hmangai na hmasial le khomhulo chuan rong takena nun chu alak sakta ane sangni som pasari March ni sari tlai ani chuan chumi zan chuan Hailey chu a thian than khatte nen in ti hlimin a in lua chuan wen te an ina board games te khelin zan rei tak thleng an mengani chumi jing chuan ma taka Hailey chu thawin jingdar thum vela chuan a bial pahlui Orlando chu hmu tumin a apartment lam chu pana Hailey le Orlando te in hmu lai le
an che dan zong chu an then om te CCTV surveillance a chuan chiang takin alo lang veka Hailey chu zinglam dar thum le mini som panga vela chuan Orlando apartment a chuan lut ti alanga ma se chutia lu hnu dar kar tam tak chu apartment a chuan engthil nge thleng ti a hriat talawa masa detective ten thilom dan an chuina le forensic lam report in a tarlan dan chuan a thi rak thlengin Hailey Anderson chu a ngonga re ani ti chu a chiang ane Orlando chu a thik tu chiat na chuan tual that tu a chhuat a zawk ani hmel hle ama na chan don lo chuan tu man an changbik lawang ti chu chang thlanin a bialnu Hailey chu a that ta hmak ani hmel hle ane Hailey Orlando apartment na alu tanga darkar sari aliam hnu zingdar somle minute somli pariat vela chuan CCTV surveillance camera landanin Orlando chuan ama chawin apartment a chhuah san ti alanga a hnu rei lo te a apartment a chuan Orlando chu kir lein melatonin le zil chu akuta chuan a king ti mu ani a thilva lei chu zan mu hil theilo mutlama har sata nei ta tan ai chi dam doi ani engwanga le nge ni ti ero a chiang lawane darkar tam taka liam le hnu chuan apartment atanga chokin basement lama panti chu mu ani a hnu an hnu chuina kal zela detective se chuan Orlando chuan Spanish stronga lekhaziak an hmu chhuaka chu lekhaziak chu apa kum tam tak kal ta boral to tan ani a hun lo man to dana a in chhir thu le nakina chatuan hmuna anin hmu va tur thu chu azia kane an hnu chuina kal zela chuan Orlando chuan thilengam ni wangin ril ruhana taka nei ti chu an hmu chuak boka a basement atang chuan thir kom hrui suina tur chu la chuakin in chunga chuan a kil beta chuta chuan a necktie chu thlongin in khailum chu tumani ma se necktie suina huk chu alo kil nget tok lo nge in khailum tuma do sana tanga zuan thlak lai tak chuan huk chu akil na screw tanga dokin always te pa chuan a lum ta hrep maya a chet vel na thi sen chhuwa tam dan ngei tu in a in so na view ni chuan a rin om ma se thi pui tham ero ani lo han ti non le vel ai chuan a ruwa man na chu a thlaka a beka pek fela a lua hliama chuan bandage belin JFK International Airport lam chu a panta a London chuan thil poi taka ti ni hmel hle flight mangin chulai ram chu chhuwa sana a piana ne Nicaragua lam chu pana tumani airport a omlai chuan security le midang te chu a pe hel de uriawa a London chuan hlo thona engma tak chu a nei ti a chiang viawane mun le lama chuan a thian te le chung te chuan Hailey Anderson thlana chu lungchhia thlak tak chuan an lo hmang ve mek boka an thianu chui chuanan Find Your Friend apps chu an hmang tangkai tak zetani an thianu omna hmun chu olsam takin an chui chhuwa thei pha thil tangkai tak chu ani in alang an thianu ruang an va hmu chhuwa lai khan detective te chuan tual that turin kaiber Orlando chu aloin thiar fihlim dei to chu an ring thawa thil hlenna hmun an han en kwal viau po chuan han in sual na hmun hma le bungro chhia pakhat ma om lawane thil hlenda chian chho zel don wangin uluk takin kan ngai thla zel don nia Hailey tha fel hnu chuan Orlando te saro chuan a u naw nu bia in ti hlum hiala tum dan le aril ru boy takazat zia te chu a u naw nu chu hrila hun har sa taka to mek thu chu hrilani a hun masalama po Orlando hi atang kaina soitur atlem hlerin oma an chung ko ti boy tu le chok boy tu berani chu arin om hle ane atana thatura ngain a u naw nu chuan apartment chu check sak turin police te hna chuan a reporta Binghamton police te chu rang tak chuan apartment lam chuan pan ngala kongkharan vakik chuan Orlando chu alom to reng lo mai hun rei fian om hnu chuan apartment chun chhuwa sana apartment an om chhunga
Orlando mutpindana Hailey ro om tian shami alo mai chu amak hle ane ma se thian te kal tlanga Hailey ro mu chhuani nu chuan ache dan zong zong una nu hne na alo report te chu fin fiana ngai ni in Orlando chu Hailey thi na chuan rin hlel ania ma se police ten an hra chuak lai hret ane Orlando chuan Binghamton chu alo chhuah san fel man tlat mai Orlando che dan le abial nuwa tha nuwa arama chhuah san dan te chu new sa puan ngal ania Binghamton rami pui te chu a thongin rap thla kan ti hle ane case dang kan bo zui to te anglo takin Hailey Anderson case hi a boi thlak chingchi ve deuh hleka chuwang chuan ril rupe taka beng se ka ngai thlak angai ane a boi thlak vele deuh hlak na chu Orlando hi atira kan soi to angin ram pahnia khole tuini na nei ani tlat maya chuwang chuan achunga ro relna le ko dana boina om ve thei tlat mai ma se hetinga thila thlen chang chuan ram pani ta chuan engtin tenimo in biak remna nein thilan kalpui thina hetiang thil hian ram pani ta chu in lei china siamin a chhezong emo a thozong emo pon kongra wasu thin le ane hemi case hi chuan Nicaragua le United States lam hian atira chun in biak remna an nei thei mai lova chuwang chuan Orlando chu Nicaragua chuan zalen takin tuala leng zia ya ani na taka chuan Nicaragua ram chuan misual tual that tu chu United States kuta ama ngein a hlana ngai ane hetia thil boi thlak chho vel nukawang hian atuar tulam chung ta chu an mangang to hle a he case a hian Binghamton police officer thanem tak le detective tam tak ta chuan mala in Nicaragua sarkar hne na chuan thilom zia soin tual that tuarin hlel aram chunga poi khoi tu chu an kuta an hlan theinan in biak na chu an nei puina sa hle ane chumi chung chuan Hailey chung tele American detective ta chuan Nicaragua sarkarin engtin nge malak don ti chu an lo ngai chang thup mai ne American Forensic Department lam chuan Hailey ruang chu lozir chiangin fin fian om thei te chu an zong na sa hle a thi chan dik tak chu autopsy kal tlang chuan a ngonga na takanem wanga tho chama thi ni ti chu an hra chuak ta ne United States chuasana Nicaragua pian le murna a chungte omna rama thlen chuan Managua International Airport a chuan a chungten an lo muaka an inan kir le hnu chuan anu le pa te chuan an fapadu tak hian Binghamton a tual thatin police ten an chui mek ti chu an hrem ti chian na pakhat ma om lawane ma se an ram hroi tu te hne na Binghamton a in thana chung chang rin hlel chu an ram mi le sa ni ti hriati ran ni hnu po chuan a chung te chuan an fapa chu thunei tu te kota hlan an tum hau lawane engtin tenimo ram pani te chuan in biak remna nei thein Orlando teraso man theina chu waran an pe chuak ta a chumi hnu chuan anu le pa te chuan alu hliam chu en tir tumin an khopui ber liona chuan an chhuah puya chuti lai vek chuan Nicaragua police te chuan Orlando chu tual that tu an mizon lai ni ti chu an hria a an man ta ne chu vele tual tha hmang chu Binghamton University zirlai ni ti chu mitin chuan an lo hredar ta a chu university ming thatna chu atlaniam chakin zirlai engemaw zat an chan pha hialane Hailey Anderson thina rap thlak tak chuan university a zirlai puidang te chu abara khain an uitlang hle ane Hailey Anderson thina rap thlak tak chuan university a zirlai pui te chu abara khai tak zata Binghamton University president le nursing head Dan Mario ARS te chuan Hailey Anderson thina chung changa chuan thu chhuwa siamin Hailey le khathiam theile mahun eng tak nei an chan ta mai chu poyan ti thu chu an soya akal san ta ka chung tele a thian tha tak tak te an torpui thu chu an soi chuak boka an lungai na le an shom na zong zonga chuan a thian tele a chung ta chuan he an unau nu le an thian tha tak Hailey thina hian
an thil phut le an duam chhun chu digna rong taka chunga kut thaw tu chunga hremna lek ko chu ani khatia tuala tha hnuwa a pian naram Nicaragua lam apan khan United States le Nicaragua ram thu nei tu te kha atira kha chuan an thu in hmulo deuh hleka mase United States atanga ngenna anasat ema wangle atuar tulam chung te atanga statement lungchhia thlak takan ngai thlak hnu kha chuan an rem ti sakta ne khatia manin tha tum hnu khan ril rulam na en kol thiam psychiatrist hospital apan ti hriat ani a mase thu nei tulam te chuan engpo ni se Directorate Judicial Assistance lam chu an pan pui phot ane chumi hnu chuan Nicaragua rama thu nei tu te chuan US lam thu nei tu te kota da in an thon kir le ta ane Orlando chu athil ti suala thiamlo chan thir ni in tumwang renga tual that second degree murder a chung thu rel ani a jail banga zu don ta ne New York a chuan hetianga in thanara phlak takti tu hi a hremna ne bera kumsom ni panga thleng bar chunga hunan man tir tlang puya ma se chu tiak anga ro rel na chu Nicaragua thu nei tu te chuan an du lovin an hnol thunga ne hei wang hian heili chung te le thian te chu an lung oi lo hle nge ne Nicaragua lam chuan an rama hroi kir le an du a an ngai dan chuan mai che chak lo jok ngai sa a zom na ti borban saka ti pal thil thua thata ngain Orlando chu femicide case a thiam lo an chan tir du chau maya ma se chu tiang case chu US lamero chuan an tha thiam lo hle femicide case a chuan tumwang reng po ni lova mi pathin thok thutina mai chia kuda thlaka ti palwang liu liawa in thana thleng hi ani a ma se in thana phena hian engemaw tak chu in phum ru chu omin New York lam chuan an ring tlat thunga ne thil hlen dan kha I han hrut non le thuak teang Orlando kha abial nu heli chunga khana in lulingin a thik thu kha pechetak zeta englai po en thlain akianga mi padang om ve hlek te kha angai theilo hle thena chu in lak strict room rut na chuan tharum thona thlenin thina hiala thlen pha ta ni mel hle ane he case trial an nei lai chuan heili chung te le thian te chuan Orlando kho sakdan zong le heili du dan hiam te chu an soi chuaka a thik tu chhelu tu ka wanga an thian nu chuan nu na chan ta a thian te chuan an soi ne thilom dan le an kho sakdan lo hra chiang tu a thian te ka tang nge a thilom zi an hria chhuat ta ka chuan detective te po chuan he in thana hi thik thu chiat na wanga thlenga ni chu an ring ta bera in thana thlen laia heili bulom chhun po CCTV kal tlangin Orlando chu ani ti chu hriata Orlando chu tual thatu nge ni ti chu an ring ta mak mai ne ma se tual tha pu Orlando chuan thukam ni khat chu a chak chuak ve a heili thi zana thil hleng chu engma hria to lo thu le chu mi zan chuan zuwa ina a rui em wanga a thil ti engma a hria chhuwa zo to lo thu chu a soya ma se chu thu soi chu a chuan lam soi tur hrelo a phua kwal vel mai anga lek an ngai sak thunga ne a soi dan chuan Orlando chuan heili chu ama tha ni le ni lo chu thu hran ni se chu mi zana thil hleng pakhat ma a hriat zo to lo thu chu a soi chuak na sa hle a chu tiang ang chia chuan tun ma pon alo om to thin thu te chu a soi chuaka ril rolama kim lo na deuh riau nei angin a in chhuat ta hi ala heili thi ma emo a thi nu po ni se chu mi zana thil hleng hrim a engama a hriat to lo thu chu a soi chuaka ne ma se chu tia ro rel na chunga thoman nei nak lai chuan Nicaragua lama a school kalpui thin Orlando thian te chu court room a chuan an ron in lan hloma an ni ho chuan an thian pa thlawang chu an ron hau na veu maya Orlando chuan heili chu engtikong ma tha thei chu an rin lo thu chu a ran chak chuak hloma ma se thian hlui te chuan an hriat lo chu kumte liama mi chu anung chang le kho sa je in thlak thei ti an hrelo te pawni ma na ma se an ni ai chuan
Hailey Anderson i thian University a kalpui te chuan an thian pa Orlando mi zia le anung chang in thlak chu an tha chiang na izawk ani misual tual thattu chunga ro rel na chung changa ram pahnih te chuan thuthluk na in ang siam dun thein Orlando chu coach just chuan femicide case chuan a chung thu chu a rel fel ta a hремna tan ngai damna le pawh toina om lovin kumsom thum chhunga tang dawn ta nei